Rinna chung chang Ziah Hnih na Ziak tu Prince Nick Gemini Trikepi Rinna tak van kan kai pui ngay tu zok chu mishing lama tanga chuak kan varin sham na te milawin chung lama tanga lo chuak zethi ania Abraham le Moses hena chuan thu in Rinna alo thlengani Hebra bung so pakachang somni palia chuan Rinna in Moses chuan alo puitlin nu khan Faro fanua fapa avo adulawa tin kan hmuwa chimi omzia chu Moses hian pathian a han rin masak wangin Faro fanua fapa avo adu talo anilawa Moses hena pathian thu lo thlenga wang zokin Moses hian adu talo zok ani manlai huna thua rinna lo thleng thin kha tu nuwa chuan thu chu ti sa lo changa thu chu pathian ani thu ti sa lo changta chu Isua hi ania chu rinna tak ani Isua bula an khen be te khan pathian fapa ani an ringa nima sila la chandam na an chang lo ve thunga nima sila pakhat zok zil hau pain luka bung somni pathum chang somli pahni changali thuma kan hmuwa Yesu yarami thlen huna misharengang che atia tinani chuan anena ti tak mewing ka hila che wina hian ka hena paradi sayom veang tin kan hmuwa Yesu an han rinna chuan chandam na an changlowa Yesu rinna tak zok tanga thu lo chuak zokin pakhat zok chu van kai nun apetani tu sai mi le tu sai thiam tak ten thu an han soya nangni po in ring regin omro in rin lo huna mishing fapa lo kaldon sia tin thu an soya mishing lama in rin kan tuma in ring turin kan in fui vaka engte in rin tur nge kan soile to ngai silawa mishing lama tagin in rin kan tuma kan beya tran kan khovea tran kan khove na tak hi dan rongbol na thilti machuan na anile dei to buksia rin dan tur kan hreta thin lo ni rin tlat mai tur kan han tia trong trai le bible chir manga rin kan han tum le chutian chuan kan tireng the buksi lawa thil tha ti manga rin kan tum le rin na kan hriata hian chung rel nun chol kan nei thei mi lawa rin na ha tlak takani thin chuwan chuan ring thin ring chol thei chilo kan ni awangin rin na takwana tanglo chuk Isu Krista chuan pa pathian chuan ring chol thei mi lo hi min lo phum bo to a Thessalonика thon khat bunga chang soma chuan kan men point kan mut thil point ama ne na kan nun tlan thei nan ani chu kan thi ai na thi ani tin kan hmuwa rin tuma be thin nun kha min phum bo sakin rin na takwana tanglo chuk Yesu zok chu kan nun ta be a rin na tak kan nun lo thleng chuan amen kalomilal pa kan lo tina taka hian rin na ring tu kan lo ni dei towa in ring reng nun milo peto zok ani